Aw, ka hming chu Lalkhawngaih Dila a ni a. Chuan zanina ka thusawi tur thupui chu Social Media hmang thiam rawh tih hi a ni a. Hei keini Mizo thalaite zingah chuan Social Media hi khawih lo mang kan awm lo a ni tiraw? Chuan tihian bul tan ta ila hei naupang te tak te te school naupang te leh kan nu leh pa kan pi leh pu te thleng pawn phone nei lo hi kan awm tawh lo a. Chuan chu kan phone ah chuan social media hei youtube kan tih te whatsapp te facebook instagram sawisel pawh a ni lo a chung chu khawih lo mang hi kan awm tawh lo a ni kan khawih vek a chuan chutah chuan chu kan social media khawih thin chu a hman thiam dan hi kan inzirtir a ngai a a nih loh chuan mi tam tak nun tichhetu a nih theihna lai hi a awm a thil hlauhawm tak Thil tangkai tak ni mahse thil hlauhawm tak a nih theihna lai kha a awm a ni. Chuan a hmasa berah te hian sawi ta ila, he kha i social media khawih mek khan i hma lam hun a ti chhe dawn nge i hma lam hun a tha zawngin a hril dawn tih hi zawhna han inzawt ta ila. Zingah kan tho a, kan tih hmasak ber thin chu ka phone ah WhatsApp te ka check thin a, Facebook te, IG te maw. Chuan zan alo ni ka mut dawn ah ka khawih leh ngei ngei ni tiraw thalai te phei chuan kan hria ang chu live chu. Chuan khatah khan ni khata social media ka khawih hi a darkar a hun kha han chhut in han belhkhawm ta ila, a tlangpui ah darkar li emaw darkar thum te pawh alo ni ang. Khangah khan kha kan khawihna hun kha school naupang ka lo nih chuan thil tangkaiah ka lo hmang thei. Lehkha zir nan ka lo hmang thei a maw kha ka hun tha kha. Chuan keini puitling lam te leh thalai te chuan kan nunah kan life ah thil thar zir nan te kan hmang thei a, thil thar hmuh chhuah nan te, hmasawn nan te, chhungkaw tana hnathawh nan te kan lo hmang tangkai thei reng a nih chu. Chu chu han in ngaihtuah chiang ta ila, kan hun hlu, kan hun tha kan khawral kha a ni lo, a ni lo zawng te, a tangkai lo zawng te a kal tawh loin chhungkaw tan te, mahni tan te thil tangkaiah khan a lo luang chhuak dawn tihna kha a lo ni reng mai a. Chuvangin reels en te chu nuam alawm, mahse kha khan kan hma lam hun A, min siam sak dawn lo a, chuvangin kan hun tha kha eng pawh ni se i social media khawih nana kan hman tam lutuk kha a tha lo han ti phawt mai ila, umm kan la sawi zel ang a, chuan tihian sawi leh ta ila kha social media a khawih tam lo ang kan inti a, mahse heti zawng pawh hian sawi leh ta ila kha i social media khawih mek kha youtube te a chi hrang hrang kha I eizawnna atana nangmah i inpho chhuahna tur atan platform a ni ve thei tlat a nih chu. Sumdawnna bul kan lo tan dawn a ni. Hei dawr lian tak tak te i khawpuiah te emaw kan awmna hmun apiangah hawn kher hi a lo ngai tawh lo a tun ang khawvelah chuan. Chungah chuan entirna tehkhin nan mahni inhmang ta ila, thing mistiri ka lo ni a, insakna lamah te ka lo thawk a, cement uak lam te ka lo thiam a, a ni lo leh artist te ka lo ni a, lemziah thiam te, A nih loh pawn puan thui thiam emaw, cake siam thiam emaw, lu met thiam emaw ka lo nia. Khang chi hrang hrang kan thiamna kha a pho chhuah nan social media kha kan lo hmang tangkai thei reng a nih chu. Chu chu han inngaihtuah chiang ta ila, kha kan thiamna a thlawna kal ral mai tur kha ih khang kan hun awla social media kan khawih thin whatsapp te ih Instagram ah te YouTube ah te kha ka han post ta ila mi ten an lo thlir anga khatan an tang khan keimahni kha khitah kan awm theihna tur kawng kha a sil thei a ni. Chuan chumi chu chu han sawi zawm leh ta ila keimahni tana ih inpho chhuahna intarlanna atana platform a nih Mai piah lamah khan thil thar kan zirna atan min pui thei a ni social media hian. Ah mahni phone ah reels te kan en a, en mawl tawp loin ih thil thar inzir nan kan hmang thei. Tehkhin nan tuna thing mistiri ka lo ni ta ni kei hi kha ka thiamna kha neih belh ka duh a, hma sawn ka duh a, tuna ka awmna bakah khitah awm ka duh a, chumi ni tur chuan YouTube ah te hei video chi hrang hrang en sen lo a awm a ni. Khangah khan ka thiamna nei belh turin ka puan thui a skill ka upgrade theihna tur khan ka cake siamah mite tih dan te ka entawn a, khata thiamna ka chhar belh theihna tur khan ka hmang tangkai thei a nih chu maw. Chu chu inngaihtuah chiang ila a tha khawp mai kan hun hlu tangkai zawkin kha kan phone kha kan lo hmang thei a ni. Chutih rual chuan a tangkai rual rualin thil pakhat a hlauhawm theihna a awm ve leh a, hei mi tam takina ih an nun an tihchhiatna bul a ni ve leh thei tlat mai a ni. Social media ah thil ka lo post dawn a, thu ka lo post dawn a, khangah khan ka share hma khan han inngaihtuah chiang phawt ta ila, kha ka thu post tur kha midangte rilru tina theitu a lo ni thei a, kha ka tawngkam khat lek ka hman pawh kha midang nun tichhe theitu a lo ni thei tih chu mahni nun future hetah khi tak atanga heta tlak thiam hniam theihna kha a nih theihna lai a awm avangin rilru fim tak hmanga heng ih Group velah te emaw, WhatsApp status velah te emaw thu kan theh darh dawnin inngaihtuah chiang thin ila tih hi theihnghilh lo ila a pawimawh khawp mai a. Chuan ih tihian han sawi zau leh hret ta ila, tun hma chuan tihian fiamthuin kan inchheih thin a ti mai ang. Nang chu kum khatah Aizawl ah vawi khat chauh i kal a, nang chu kum khatah khawpui pawh i hmu mang ngai lo a ni tih kan inti thin a. I bial a zim a, i khawhawi a zim a, chuvangin thil inti hre ve vak lo mai rawh. I khawhawi a zim a, chuvangin mite hriat ang kha i hre ve lo a ni tih kan inti fiam thin a. A dik reng bawk a ni. A dik taka sawi chuan ka intehkhin ber thin chu sangha dil miin a lo siam a, chu a sangha dil siamah chuan sangha an awm a ni. Chu chung sangha te chu an khawvel a zim em em a, kha sangha dil te tak te chiah kha an khawvel neih chu a ni maw? Kan hriatthiampui ang chu life ang chu kan hriatthiampui ka ringah then chuan Nimahsela tun hunah erawh chuan ka thut hmun atangin kha sangha bil zim te atang khan khawvel mite awm dan ka hmu thei tawh a. Kha ka phone ah khan engtin nge US President a awm tih te ka hmu thei a, engtin nge British lal chhungkua te an awm tih te ka hmu thei a, engtin nge thlalerah min tui an neih theih bik, thlai engtin nge an chin theih tih te kan lo hre thei a. Tuifinriat chhunga kan hriat phak loh nungcha te kan lo hmu thei a, vansang lam boruak kan hriat ngai loh te kan lo hre thei a, maw a tangkai zia chu kha khawvel hmasawnna in a ken tel umm kan sawi mek a thupuiah kha social media kha ka hmang tangkai a nang pawhin a i lo hmang tangkai a nih chuan mihring nun kha heta awm kha hetah a dah dawr thei mai ni chuvangin inngaihtuah A, mihring chhia leh tha hriatna hmang thiam pangngai chin chuan i he nitina kan nun hman hi a tha zawngin kan thlak thei ni maw? Eng pawh ni se sawi teuh lo ila duh tawk phawt ila chuan social media chungchangah chuan thil thar kan hriat belh phawt. A hma aiin hma ka sawn dawn nge? Ka awm hmun pangngaiah ka awm leh mai dawn tih kha mahni theuh kan inngaihtuah a pawimawh khawp mai ka lawm e.